Awle, thlirtute chubei leh vek ule, tun tumah chuan US, Israel leh Iran indo chungchang thu thar kan thlir chho ve leh dawn a ni a, boruak a lian tual tual mai a, rapthlak tual tual mai a ni. US sipai sangthum zanga chuangin Iran do turin Middle East an thlen tawh thu te hriat tur a awm chho a, hei hi US sipai awmsa te nen phei chuanin an tam viau tawh a ni. Chutih rualin Iran sipai ten US in Middle East an rawn luh a, min rawn attack a nih chuan tumah damin an chhuak dawn lo, an ruang chiahin Middle East a chhuahsan tawh dawn tiin an lo vo let ve zui bawk a ni. USS Tripoli LHA-7 chuan March ni 27, sani 26 khan Marines 30 leh Sailors te nen US Central Command Area an thleng tiin The Hindu te pawh hian a rawn tarlang a. Kum 18 chhunga US in Middle East-a inpuahchahna a kal len ber tum a nih an ring tiin a rawn sawi bawk a ni. Hei hian Middle East-a US sipai singa awmsa belin Tuna sangthum zanga luh bel te nen hian amphibious tui leh khawmuala chekawp thei sipai te transport leh strike aircraft a keng tel a ni. Washington chuan thla khat chhung US, Israel, Iran indo hnuah operational options tih zona atan a ti a. Trump erawh chuan Iran-a ground combat a duh loh thu a la sawi nawn fo. Tehran Times chuan Welcome to Hell tih hmangin US sipai Iran rama an luh chuan Coffin-ah chauh an chhuak ang tiin warning a lo pe a ni. Hetianga an luh chilh a, an che tak tak a nih chuanin Iran lampang hianin lo thah chimit vek hi an tum ruh hle a ni tih hi a hriat theih a. Hemi Iran Tehran Times-a an rawn tarlan ang khan Welcome to Hell tih hmangin Iran do tura Middle East-a lut US sipai tam tak an lo vo zui nghal a ni a, boruak hi a alh chho hle dawn tih hi a chiang viau a ni. USS Tripoli-a Marines 30 thar thlen belh te nen Middle East pumpuiah tunah hian US sipai singli atanga singa vel an awm mek a, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia base-ah te an awm mek a ni. March 26 khan Saudi Air Base pakhatah Iran attack avangin US troops 15 vel an lo hliam tawh a. Iran chuan US in ground operation an neih tur hi hmachhawn an inpeih reng tawh thu te damin tumah an chhuah loh tur thu Iran tual chhung media hrang hrangah an tarlang mek bawk a ni. Hetih lai hian Ukraine President Zelensky-a'n Saudi Arabia nen drone defence lama an thiamna inpe tawn turin inremna an siam tih a rawn tarlang ve bawk a. Ukraine hian kum li chhung zet Russia nen indona a nei hnuah air defence supply tlem te nen an thawk thin a. Kamikaze drone hlauhawm lakah pawh tawn hriat an ngah phah hle tih a sawi a ni. Gulf atanga sum leh pai leh technology thenkhat an duh a thawh hona tha tak an neih chuan an pahnih tan an hlawkpui ngei an rin thu an sawi bawk. Hetih lai hian Washington Post hian a rawn tarlang ve leh a, Pentagon chuan Iran ramah kar tam tak chhung laia beihna nasa tak nei turin a inbuatsaih mek tiin A rawn sawi ve leh bawk a, full scale invasion ai chuan Special Operation Force leh Conventional Infantry Unit te beihna a ni ang. US ina Iran rama operation a kalpui tur hianin a loh berah thla hnih khat tal chu a thlen nge a huam nge an rin thu a rawn sawi chhuak bawk a ni. Tunah hian Donald Trump-a'n Pentagon ruahmanna zawng zawng a bih chiang mek a, Pentagon plan ang lo pawhin a kal thut thei tih source thenkhatah tarlan a ni bawk a ni. Hetih lai hian UK chuan Mediterranean-a training exercise neihna tur an inbuatsaih mek a, Strait of Hormuz tihfai te, lawngchawlhna kawng tibuaitute hawn lehna tur atan inbuatsaihna tur an kalpui mek a ni tiin The Times of India in a rawn tarlang ve bawk a ni. Hetih lai hian source thenkhatah US leh Israel-in Iran University an kah thu hriat tur a awm bawk a, hei vang hian Iran sorkar thuneitute thinrim a zual hle bawk a ni. Iran-in Israel leh US zirna kaihhnawih institution an target tur hming a rawn chhawp chhuak ve nghal bawk a ni. US, Israel-in Iran University an beih hnua Middle East ram puma American academic institution te chunga Iran phuba lak tumna awm thei Qatar, UAE leh Lebanon, Iraq, Kuwait rama zirna in te a ni tiin an rawn chhawp chhuak a, heta an target hming te kan chhiar thuak thuak anga Qatar ramah hian Carnegie Mellon zirna hmunpui, Georgetown University, Texas A&M University, Weill Cornell damdawi in tih te, United Arab Emirates ah hianin NYU Abu Dhabi, Dubai-a American University tih te, Lebanon-a American University of Beirut tih te, Lebanese American University te, Iraq rama American University of Iraq, Baghdad, American University of Iraq, Sulaimani, American University of Kurdistan, Duhok hmuna mite, Kuwait ah hian American University of Kuwait ah te a nei a, Iran lampang hianin an bei nual dawn tih hi a ching reng a, chutih rualin US leh Israel in venhimna khauh zawk an lo kalpui dawn tih pawh hi thil lang chiang sa reng a ni a. Iran sorkar thuneitute tan pawh thinrim thlak dawn hle tih hi a chiang viau a ni. Mizoramah Mizoram MZU te hi rawn bawm ta ang sela maw eng ang chiah nge kan thinrim ang? Sawi thiam pawh hi a ni lo hial awm e. Chutih rualin tun tuma Iran University an bawm hetianga an va kah avanga Iran sorkar thuneitu tena US leh Israel institution hrang hrang Middle East a awm te rawn beih ve an tuma hi boruak a lian viau pawn a rinawm a ni. North Korea lam kan hawi ve leh lawk anga North Korea President Kim Jong Un-a chuan tank thar missile leh drone tam tak thlawk lai pawh lo dang thei defensive system vuah a tlang zarh a. Official te chuan test laiin target zawng zawng an intercept thei tih an sawi bawk a ni. Hei bakah hian composite materials hmanga siam rocket engine thar an test bawk a, state media in a sawi danin a chak tha hle a, Charleston zahnih 55 vel a pe chhuak thei tih an sawi bawk a ni. North Korea pawh hi an rawn che phut ang tih te pawh hi thil awm thei tak a ni a, Kim Jong Un a kan hria a, tam takin a kan rin ang hi maw a ni hmel ang reng viau a kan rin ai nasa pawh hianin An chet ve hunah chuan an rawn che dur lo ang tih hi a sawi thei miah lo a ni. Russia, China leh North Korea tena Iran an rawn puih hmaw a lang a pau a an rawn puih vak hunah chuan buaina lian zawk hi a awm chho leh dawn a ni tih te pawh hi a ching reng mai a. Umm engtin nge a kal chhoh zel dawn? Kan lo thlir leh thuap mai dawn a ni. Chuanin hei tuna kan hmuh lai hi Miss Beryl-i chungchang rawn sawitu kha a ni a, RF a ral te inti kha a ni a, hman deuh khan milian hoin duh hun huna a ko theih nu kha a ni ve tlat, tunah pawh an la ko reng thinin ka ring a rawn ti a, hei hi RF a, RF ral te inti hi an man tawh ni khan a rawn sawi kha a ni a, zia lo khawp mai a, Miss Beryl-i kan hria mla ah pawh a smart ber pawl. A nia tlangval na zawng phei chuanin an zuam ngam loh tur khawp a mi smart kan tih ang chi chapo si lo ang kha a ni a heti anga facebook an rawn troll luih luih piah lamah maw mai nei deuh a hetia rawn ti fak tu Arif Aral te ina a rawn attack a hi a zia lo em em mai a ni social media kan fimkhur chhoh pawh a tul chho viau dawn te pawn a lang a Miss Berlin ti khanin lungawi loh thu te an sawi a FIR te pawn theh lut ti khan police in ti hian an. rek chho a ni a hmm thil thlen dan dik tak kan hriat chho zel te pawh rinawm a hetiang ang chi tunge a lo nih chiah khawi ami nge a nih tih te aw social media ah mi tu emaw kan huat avanga kan va tawngkam kan insum zawh loh lutuk avanga eng emaw a zahmawh rawng kai ang chi te an zawhawmna ti chhe vek thei ang chi a kan sawi sel duh ang chi te kan kap duh ang chi te ih kan insum a ngaih zel ang chiang viau a ni pawh ni se eng nge hmuh dan kha lo sawi ve leh hrim hrim ula miss Beryl-i tam takin a maw an sawi sep sep tuna Arif Aral te in a sawi te a thenkhat chuanin a dikna chen a awm ang te pawh an la ti tho a amaherawhchu evidence leh eng emaw finfiahna tha tawk tak kan nei a nih si loh phei chuan maw mawi lo pui pui a chutiang khatiang chuan an awmpui thin a an sawi a ni tih ang mai mai a kan han sawisel fo thin a hi kan insum a kan insiam that hi a ngai chho viau dawn ni te pawn a lang a ni a nih loh chuan kan rin loh khanah kan buai lian thut thei a ni tih hi hei tun thil thleng atang hianin a chiang viau a fimkhur thar kan mamawh viau a ni. Aw tuna mi hi Facebook lampangah khan a rawn viral leh vak kha a ni a Mizo hmeichhia te a awm dan mawi an lo hre lo leh nge an zah thlak thei khawp mai kan chhiar ang tih hian fake account atangin ka rawn sawi chhuak ang e MSL basketballers a bikin foreigners leh North Indian players ho in Mizo hmeichhe thenkhat an sawi luih luih chauh a nia a rawn ti a zah thlak leh khawp mai a hei hi. A bikin Lokenras, Patrian Su Tomar, Hrudi Scotter leh a dangte leh a dang tam tak ten an DM Mizo hmeichhia in a khat vek. Ten awm tak takin inzuar ti tiin an lo va text thin a, hmeichhe pangai ang deuha lang lovin Lokendra phei hi chuan bialnu a nei a, a bialnu chawpin Mizo hmeichhia an ten an nuih vek cheu a nia, a zahthlak em mai. Hei hi thuchhuah siam chi a ni. Min ti zak lutuk, Mizo hmeichhia insum teh u heng ho hi a changkang chin an ni a, an duh lo tlangpui cheu tiin a rawn sawi bawk a ni. Engpawh ni sela, ne kan fimkhur te maw social media kan a duh zawng te kan fak huam huam a kan. A bawh huam huam a, kan duh loh zawng te kan sawi chhe vak vak a namang kheng ten ah thu chiang tawk lo te kan sawi chhuak leh thin a, khatiang thleng khanin kan insiam that loh chuan hei tuna kan hmuh te pawh hi a ni a, ah hnam dang maw vai ah palian pian tha tak mai a rawn kal a, ka star hle mai ah a pian chu nalh hle mai tih khanin Mizo hmeichhia a over fal deuh te khan an lo va private leh sup sup thin a ni, ah khatiang chi kha i ching tam tawh lo ila maw kan duh a kan star ve deuh a nih pawn mawi zawkin ah Mizo hmeichhia zahawmna ti bawrh bang thleng rak a a lo va biak ang hi ah sim tlang ila a lawmawm viau dawn a ni.